nuông và nuông nó tục cho hàng ăn suộc phê đó này
tlang an chuak phei do ni an nuam khop mai chia mai à speed breaker an lo dat ein valian ve speed breaker an uar hle mai zo tlang an theng ta chuanin lampang an tlan phei zel hianin zo khuthar lampang ani chuan khi lamah hian ruan tlang a awm a lamah hian ruan tlang
lai